Pathian thu thianghlim i lo ngaithla hmasa phawt teh ang u. Joshua bungthum changli-ah Amaherawh chu nangmahni nena in inkar chu tawng sang hnih vel ni rawh se. Tun hmain he kawng hi in la zawh ngai si lo va, kalna tur kawng in hriat theih zawk nan va hnaih lutuk suh u, tiin a hrilh a. Joshua chuan mipuite hnenah Inthian thianghlim rawh u, naktukah Lalpan in zingah thil mak tak a ti dawn e, a ti a. Kalna tur chin kan hriat theihna tur leh kan la zawh ngai loh kawng zawh tur kan nih avangin Puithiam bawm zawntute nena Kan inkar hi tawng sang hnih a ni tur a ni, a ti a ni Joshua chuan. Chuvang chuan tun hunah hian tawng sang hnih hma lamah bawm zawntuten an zawn a ngai. Chu chuan fiah taka entir chu he khawngaihna period kum sang hnih khawngaihna Pathian thu kan tih sek mai piah lamah Israelna Pathian thu chu Israelte thuthlung bawm chuan hma a hruai a ngai tawh a. He luak hnu khawngaihna hun Pathian thu kum tawng sang hnih hnu lamah chuan keini chuan inthawina kan hlan thei tawh lo va, tawng sang hnih hma lama kal tur kan nih kha kan Bible chhiar atang pawh hian Han hre ta phawt mai ila, tin tun hmaa kan la zawh ngai loh kawng kan zawhah hian kawng chin kan hriat theihna tur atana chu kan kawng kan thlir tura chuan tawngsang hnih hma lamah hma hruai dawna chu chu ngun takin kan thlir tur a lo ni. Chuan chanchin tha Mathaia ziak bung sarih Chang 13 hi han chhiar leh ta ila. Kawngka zimah chuan lut rawh u. Boralna a luhna kawngka leh kalkawng chu a zau a, chu kawnga kal pawh chu an tam reng a ni. Nunna a luhna kawngka chu a zim a, a kawng pawh a bum boh bawk a, a hmutu te pawh an tlem reng a ni. A ti a ni, kan Pathian thu hian boralna luhna leh kalkawng chu a zau a, chu kawnga kal chu an tam a ni a ti a. Nunna luhna kawngka erawh chu a zim a, a kawng pawh a bum bo bawk a, a hmutute pawh an tlem reng a ni a ti a ni. Kan Pathian thu hi kan fiah hle a ngai a ni. Tun hunah hian Paul chhuak thuthlung fa inti te, Kan la piang chiang lo hle mai a, kawngka zim mi zawng zawng kal theih lohna lam lian ni tawh loin kawng tum a hnam thlan te chauh kalna tur kawngah kan kal mek lai hian Zentel Pathian thu huap zo Pathian thu kawngka zau lam lo hawng mek te pawh kan zingah an la awm ve leh zel mai a. A makin hriatthiam a har thin khawp mai. A thu ngaitho chanchin tha luk a ziak bung 13 chang 24 ah hian han chhiar lei la. Kawngka zimah chuan luh tum hram rawh u. Ka hrilh a che u mi tam takin luh an tum ang a, an lut thei si lo vang. A ti tawl mai ni. He kawngka zim hi kan inzirtir nasa a, thuthlung fa pawl chhuak te hian nimahsela kawngka zim kawng bim bum boh leh chhuk chho kawng hrehawm hi kan zawh peih ta lo deuh em mani aw tih tur hian a kawngka zau lam lam lian Pathian thu lamah te hian Kan han kawi leh rih thin te hi a mangan thlak hle mai a, chuvang chuan vawiin chu heng te hi kan khak ri ve chak ta a ni Pathian ropuina turin. Hei tunlai hian hun kan tawlh hla ve kan tawlh hnai ve tial tial a, keimahni thuthlung fa pawl chhuak mite bik zingah hian a eng tirhkoh pa hian mak tak. takin zirtirna mak tak tak bak chhe len thimhmul bak chhe len hun kan tih angah hian a rawn vawrh chhuak ve leh ta a. Pawl chhuak thar lar tak tak te pawh an rawn awm ve zel a, chungte chuan pawl ram tlin lohna te leh a he thuthlung kawng Israelna thuthlung te fiah tak takin an rawn sawi a, a tawpah chhinchhiahna a dar te pawh pawi lo tihah an goal lut zel mai a. Chuan thenkhat thu tha tak tak an rawn sawi laiin hun leh ni te an rawn puang leh mai thin a. Pawl chhuak ho thuthlung fate pawh hi kan harh mawh hle mai a. Kan hnung lamah khan vawi tam tak hun leh ni te puang tawh tisual tam tak zak kimkia awm tawh te pawh an tam a. Thuhriltu der te Zawlnei der te, thuhretu der te eng tirhkoh te an tam zia kan hmuin kan hre tawh a, nimahsela a hun mil zelah hian bum theih hi kan la awm zel mai a, a mak hle in ka hria. Kan pianna ah hian kan va lo chiang lo tak em aw ka ti a. Tuna kan Bible Joshua te, Chanchin Tha Mathaia te, Chanchin tha luka te ah kan han chhiar kha ngun takin han ngaihtuah ila, tun hma kan la zawh ngai lo kawng kan zawh a ni. Isaia ziakah chuan lam lian a awm a, kawng nen a tia. Chu lam lian chu Zentel khawngaihna Pathian thu mi zawng zawng kalna kha a ni a. Nimahsela hun bikim rorelna ni a lo thlen chuan Zentelte khawngaihna hun bi chu mual a lo liam mek tak avangin Israelte tan a thuthlung kawng lo inher chhuakah chuan hnamte Pathian thu hnamte Pathian thu chu a lo ding chhuak tat ta a. Chutah chuan lam lian atangin kawngah kan kal tak avangin Mi zawng zawng an leng tawh lo a ni. Chuvang chuan tun hma kan la zawh ngai lo kawng in zawh dawn a ti a ni. Chuvangin kawng chin in hriat theihna turin chu thuthlung bawm chu tawngsang hnih hma lamah a awm tur a ni a, In hnaih chilh lutuk tur a ni lo, a ti nghe nghe a ni. Chuvang chuan tawngsang hnih hma lam a kal tur kan nih mek laia a tawngsang hnih huam chhung Pathian thu tuipuia buaipuia kan la han awm fo mai hi thahnem ngaihna tlang atang chuan a khawpkham awm loh hle in ka hria. Keini ho chu tunah hian Sakhaw nawh chi zuar kan duh lo va, chuvang chuan chhinchhiahna khawvel sakawlh leh a hming number te kan khing a, kan duh loh mek line pawl kan chhuahsan a. Chuti lai chuan vawiin ni ah hian mi dang dang zirtirna thiang zau keng an lo chhuak ve leh a. Chungte chuan vawiin ni ah hian chhinchhiahna nei pawl chhuakah pawhin chi kan awm nual mai. Pawl chhuak chhinchhiahna nei vek tawh vaccine pawh pawi ti lo. Sabbath serh te, a delete te pawh a niang a, chutiang ang chi ho chuan thui loh kawr puan in zauh te an rawn sawi ta a. Anmahni len ve na tur atanah khan puan in zauh leh thui loh kawr te kha An rawn insiam chawp ta ni. Tun hunah hian kan puan inkhen kilh, khen kilhna chu kan ti nghet tur a ni a. A puan in zauh tih lamah hian chuan kawngka zim kan la zawh ngai loh kawngah kan kal tawh a ni tih hi hriat nawn leh a pawimawh hle in ka hria. Hetiang ang pawl chhuak ngam si lo. Chhinchhiahna pawh nei chuang lo te, a then chu chhinchhiahna nei te pawh an ni ang. Chutih lai chuan pawl chhuak tho chhinchhiahna leh a vaccine te, maicham kil te, chutiang ang ho chuan a tlangpui thu ah anmahni leng ve turin kawr an rawn inthui thin a. Lamlian Pathian thu, kawngka zau Pathian thu an rawn sawi thin. Chu chu ni, han ngaihtuah vang vang teh ka unau. Tuna kan kalna chu kan la zawh ngai loh kawng kawngka zim. Chu kawngka zimah chuan luh tum rawh u, mi tam takin an tum nga ni mahsela an thei lovang. Min tih lawm lawm laia hnamte Pathian thu chauh a mi Israel te thu chauh a nih tawh laia lamliana kalte nena kawr hak Ṭhui loh kawr emaw, puan in zauh emaw tuna lo tlang au leh hi chu thil harsa tak a ni tawh. Leng ve lo tur koh tel loh lawt a, Kanaan ram ṭum hnih luhna tur malsawm vawi hnihna turah hian Abrahama leh a thlah te lo hi chu an leng tawh lo. Chuvang chuan Lota koh tel ve loh hi a leng tawh lo. Chuti chunga hum tel kan la tum ṭal mai zirtirna kan la han tlang au hi chu tute emaw chutiang ang kawngka zim duh ve si, kal ngam si lova a hrulah chhinchhiahna te a hming number te lek vu vu chunga rawn len ve tuma kawr rawn inṭhui chawp ho, mahni kalkawng rawn insial chawp ho zirtirna hnuaiah A, kan la han kun tlat mai a, kan la han aupui ve te hi chu vawiin hian ngaihtuah chian hian kan pianna hian kan lo fiah lo tak zet a ni. Chuvang chuan he kawngka zim hi a zim tawh hle a ni. Bible hi en ila Pathian chu hmangaihna Pathian a ni a, ngatinge Mi zawng zawng te chu Lalpan a hmangaih a tumah thlauh tha lo ang tih ngawt lam a ni tawh lo. Pathianin hunpui Bible-a a thlentir a chhiatna a lo thlentir buaih buaih hian Lalpa rorel dan hi a mak khawp mai. A kawngka zim zia hi kan hmu vek tawh. Nova hawna tui letah mihring kha ti zozai khan awm a, Nova leh a chhungte chiah chhan chuain an awm. Sodom leh Gomorrah-ah mihring an tam tak zet. Lota chiah chhan chuan a awm a maw a fanu pahnihte nen. Pakhat phei chu nupui phei chu hnung lama hawi kir avangin kan hre vek chi khawnah a chang a ni. Chutiang zel chuan Jericho kulh hual tumah pawh a awm zawng zawng an ti hlum. Rabbi nawh chi chu ram thlatute a lo hum avangin chhanchhuain a awm mai a ni. Lalpana ro a relna reng reng hi thlir kir ila Bible hian kha lo pawh sawi tur tam tak a awmin ka ring. Mi tlem te zel hi an ni tlat mai a ni. Chuvang chuan vawiin ni ah hian khang a chhanchhuah ho Nova te pawh kha han mal thlir ila a hun laia mi dik Pathian nena leng dun a ni tlat. Lot a ni se, ringtu chak lo a ni viau chungin Sodom leh Gomorrah suahsualna avanga lungngaia van Pathian ava mahni intihrawm thin mi a la ni ve tlat. Chutiang zelin Rahabi nawhchi zuar Jeriko kulh pawh kha entaila chhanchhuah a dawnna chhan kha ram enthlattu Lalpa mite a lo hum ngam tlat mai lai kha chhanchhuah a channa a ni. Khami pathum kan sawi atang pawh khan chhanchhuahna an chan chhan chu kan hre tawh a. Chumi ruamah chuan tun hian mahni pawhin en ta ila, chhanchhuahna changtlak nun leh ngaihtuahna neitu kan niam he thuthlung kawnga kalah hian. Chutih laia Mi zawng zawng Pathian thu tiat lo la aupui ve tlat mai te hi a kawng bo thlak hle tawh a ni. Mi zawng zawng hi keinin kan hmangaih lo a, kan duh lo tih lam a ni lo. Kan Pathian thu zawkin a sawi vek a kan Bible chhiarah pawh mi tam takin luh an tum ang a ni mahsela an thei lo vang a ti. Chuvang chuan vawiin ni ah hian eng tirhkoh pa hian Keimahni ho min ti chhe tur hian hemi hrulah hian Pathian thu lem a rawn kher chawp thin a, tuikhuah khi tuitling thei lo tur min kher sak a chung chuan min ti buai thin a ni. Chuvang chuan unau duh tak te u, i inngaihtuah chiang ang u. Tuna kan zin kawng hi chu tuman kan la zawh ngai bik lo. Pastor Chawna'n ka kawng a kawi thut anga a ti a, a kawng a kawi thut chu Zentel khawngaihna Pathian thu atang chuan vawiin ah hian hnam te, Israel te dinchhuah lehna tur, lo harh chhuah lehna tur kawng kawi thutah chuan kan kal tak avangin miten hnu an chhui thiam tawh lova. Hun mila pian nawnna ah mi an kal thiam tawh lo avangin chu kawng kawi thutah chuan mi tam tak an inchhuih thluan hmu thiam ta lo a ni. Chuvangin keini thuthlung fa inti te meuh pawh chu kawngah chuan kal ve tawh kan intih mek laiin Lamlian Pathian thuin min han um zui leh a, chutah mi thenkhat te puan inzim lutuk, Kawr hak zim lutuk te kan han ti leh ta tlat mai a, tun hunah hian Lal Isua Krista khan thui loh kawr a ha ngei mai a, Simeona khan Zentel te ti eng tur leh mi Israel te ropuina tur chu tih zia pawh a rawn khel a ni mahna. Nimahsela i chhui kir zel ang u kan Lal Isua Krista kha. Hma va sial ren rawn em? Khawvela lo kal chhan kha Kanaan nuin a lo auh khan a fa tidam tur engtia chhan kha Israel hnam bo te hnenah lo chuan tirh ka ni lo a ti. A kawngka a va zim em ti rawh u. An lo hnawl tak si ah chuan Zentel lam a hawi a, chu chuan ṭhui loh kawr a hakna kha rawn ti lang mai a ni. Hun bikim rorelna ni lo thlengah chuan chu Zentel ten chhang them an lo tem ve period a chu a tawp chhoh tak mek avang hian a lo kal chhan a mi Israel te tan chauha a lo kal chhan a chu a tak rama hlawhtlinna turin tunah hian hnam te chu ni hnih chinah min ti dam tawh a, ni thum niah min kai tho mek a, ni hnih ruama la ding tlat mai a, ni hnih Pathian thua la inkhalh kal tum hi a mak a ni. Chuvang chuan Saul-a ngei pawh chu khawngaihna period hun ruk Pathian thu-ah chuan a ding a, Lal chu a ni ngei a, nimahsela Lalpan ramhuai a kawchhungah a luhtir a, Lal a hnawl a nih tak hnuah chuan chu hun ruk Pathian thu chhunga a ralthuam zawng zawng chu a la nei vek alawm mawle. Goliatha do tur pawh khan ral a do thei tawh lo, a mite nen an khur hlawk hlawk mai a nih kha. Lal Davida lo langa hun sarih hriak thih a chu. Lungmam thel thawl panga leh a virvawm te rawn keng a, Lal Sawlan, E khai, hei ka ral thuam hi an inthuam la, ka awmphaw te han inbel la, ka fei te ka ngun hnam te hi han keng la, Va be rawh khai an ti ngawt mai. Hun ruk ral thuam chu ropuiin la ding ut mah se langin hun sarih hriak thih hian chakna ni lo thil tih theihna ni lo a ral do hun a ni tawh a, chakna leh thil tilh theihna khawvel ral thuam nena a han inthuam chiah chu Lal Davidan kalpui ngaihna a hre tawh lo. He hun ruk ral thuam ni hnih chin tawng sang hnih chin kan tih sek mai. Ral thuama ral la do tum hi a hun tawh lo, harh a hun. Eng ral mah i kap hlu lovang. Lal Davida pawn a hlip tawp mai ni hun hun ruk ral thuama kha. Chutah chuan chakna lo, thil tih theihna lo ka thlarau zawkin le titu chuan lungmam thel thawl a chhar leh a vir vawm a keng a. Chumi zawk chuan a ni Goliatha miliana kha a chaldar tak maiah va sai thluk tak zawk a chu. Chu chu kan ral do dan tur ni tun hunah hian. Chuvangin hun ruk kan tih leh kum 2000 ni hnih Pathian thu kan tih khawngaihna period Pathian thu a hi chu vawiin nang leh kei He ni thum nia kaihthawh te tan hian kan ral thuam leh kan hman ve tur a ni tawh lo, thil a ti thei tawh lo. Chuvang chuan Lota leh a fate ang chiah a Zoar phai zawla chi tha lo inthlah chhuahna hmanrua mai mai kha a ni. Unaute tibuaitu, rinna leh ngaihtuahna tiphirsi saktu hmanrua a ni thei tlat mai a ni. Chuvang chuan tun hunah hian Mi tam tak he kawnga kal si lo, kal duh ve tawh si, nunna kawng a ni tih hriain vawiin nia hian chu kawng chu ngaihtuah si lo a chhinchhiahna te lo la a, vaccine te pawh la a, maicham te pawh kil hial te pawh an niang a, chutiang ang ho pawl ram te thleng pawhin an niang, pawl chhuakah pawh chutiang chu an tam mai. Chung ho chuan he kawngah hian nunna awm ni tih hriain vawiin niah hian anmahni leng ve tura kawr rawn inṭhui chawp a, midangte hnena lamlian Pathian thu an rawn tlang au zet hi chu i harh ang u. Harh a hun Kawngka zim a ni, tun hian ṭhui loh kawr hak hun a ni tawh lo. A mi Israel te tan chauh a lo kal a nih hi kan Lal Isua ngei pawhin a sawi a ni. Zentel te chuan period an nei, hun bi nei a pek an ni. Chu pawh chu Israel te vang chauh a dawng an ni. Israel ten an lo hnawl takah chuan Israel ten amah Messiah chu an duh let theihna turin chu a mi Israel te tana chhang a rawn ken a chu Jentail te hnenah a them tlem an pe hlek a, chumi hmanga tisa leh thlarauah hausakna malsawmna an lo chan a, chu chu a haitu a duh lotu Israel ten an han hmuh let a an thik a, Ekhai Messiah nge lo ni? An ti a, amah lam chuan hawi theihna tur atana van politics a rawn khelh a ni chauh a ni. Jentail te hian thuthlung an nei ve lo reng reng. A mi Israel te vang chauh a an thik let theihna tur atana Lalpana game rawn khelh a ni ringawt mai ni. Chuvang chuan vawiinniah hian i harh teh ang u. Kan kalna hi tun hma kan la kal ngai lohna kawng a ni a. In hmaah nunna leh thihna, malsawmna leh anchhia a ti rup tawh mai a ni. Chuvang chuan Kan sawi tam tawh hle mai. Mahni tui bela mi tui in thiam si lo va, mi tui bela mi hmu tai reng mai kan nih chuan he piannaah hian kan lo la chiang lo va. Ni hnih chin khawngaihna chhunga rinna avang khawngaihna chhandam thlarau thianghlim baptisma tihdamna chang lo va, He ni thum khawmual Israel-a chhuak ve ringawt hi kan lo tam ta a ni. Chung ho chu kan vai em em a khawmual ni thum nia ding ve siin ni hnih Pathian thu, ni hnih chin Pathian thu-ah kan la awm tlat mai a chung ho chuan vawiin nia hian sakawlh leh a hming leh A number khingtute leh khing lotute pawh kan la thliar thiam lo va, chhinchhiahna kan nei lo ringawt a. Ni thum Pathian thuin min chenchilh chuang bawk si lo va, ni hnih Pathian thu Sawla rau khan min la chenchilh tlat mai lai te hi lawm mawle. Mak chu le aw. Kan va lo harh chiang lo tak em? Tam tak chu kan rilru a hliamin a na mai thei hetia kan tih hian lo na vawng vawng rawh u, kan pian a fuh lo em mai. Kawngka zau a ni tawh lo tun hi fiah takin i hria ngu kawngka zim, nunna luhna kawngka chu a zim a. A kal pawh an tlem a ni a ti. Boralna kalna kawngka chu a zau a, a hmutu pawh an tam a, a kal pawh an tam a ni, a ti a ni. Chuvang chuan tun hunah hian tam number lam a ni tawh lo. Mahni tui bela tui intulh thei. Gideon hoa Midian ral an beih dawn a 2000 leh 2000 atanga 300 chauh a thlan chhuah te kha mahni kut ngata tui intulh thei chin tha an ni. Chung te chu meichher bel ruak chhungah dahin an kut lehlamin Khan daih an keng a, ral va bei turin an thawk chhuak ta nih kha. Chuvang chuan Israel te Pathian leh Gideona ngun hnam tia an au chuan an bel ruak an ti keh a, a chhunga an mei chhita chu Thlarau Thianghlim mei chu rawn alh chhuak chumi hmang chuan ral an hneh ta nih kha. Chuvangin nang leh kei pawh hian tunah he kawngka zim kan kalnaah hian mi zawng zawng leng Pathian thu ni tawh lo, kan leng vek dawn tawh lo, tum tum mah ilangin kan fel thui ting mai a ni. Chuvang chuan mahnia tui intulh thei tan lo chuan ral a do theih tawh lo. Chuvangin nangma bel ruaka i chhunga Thlarau Thianghlim awm che chhuak thei tur khan nangmah zawk kha inhawng rawh. Midang tui bela mi hlirin i tum reng chuan vawiinnia hian chu hun hnih, ni hnih Pathian thu, kum 2000 Pathian thu chhungah bawk hian a ni. Khawmual a ding tawh siin i la zuan luh leh thin ni. Chumi Pathian thu bawk chuan a ei let leh thin che a, i vai a kal ngaihna i hre lo a, i mang ang a nih kha. Ni hnih, Pathian thu pawh zu tuipui la, Thlarau Thianghlim baptisma rinna avang khawngaihna che i chan chuan loh i vai I vai kumkhua dawn tlat mai ni. Tunah hian hun tha hun lawmawm kan nei. Chu tihdamna chu i la chang lo a nih chuan Lalpa hmaah tawngtai rawh. Chu damna chang ngei tur chuan Pathian Thlarau Thianghlim au rawh. Chu zawk chu ni tun hunah hian puanin zauh hun a ni tlat lo. Zauh pawh tum rawh. Pawl ram Sakhaw nawh chi zuar chhinchhiahna neite nena emaw pawl ram pawh ni lo, pawl chhuak chhinchhiahna nei khawvel he sakawlh leh a lem pawh khing chuang lo thiangzau taka tlan te, chutiang te nena Inzar zawm i duh a nih chuan enge pawl chhuah tulna awm? Pawl ramah kir leh la, puan in zauh tur chuan vawiin kir leh u la. Na kan ti mai thei, mahse kan pian dan hi a lo chiang lo a ni. Chuvangin he kawng hi chu kawng ka zim, tun hma kan la zawh ngai loh kawng a ni tlat mai ni. Engati nge kan harh theih loh le? Hnam te bil Pathian thu a ni tlat mai ni tunah chuan. Chu chu ni kan sawi a, Ephraim Israel ni hnununga Lalpan a kaihthawh a te, fapa tlan bo kir kir leh mek te kan nihna ruamah hian vawiin ni ah hian chu fapa tlan bo number a kir ve tur chuan vawiin ni ah hian mi tam takin an thei tawh lo. A ram duhawmzia leh ropuizia chu thlir mah selangin Joshua leh Kaleban ram an enthlakpui te nena an kalna ah khan Mi dawihzep ho, ram hmu ve vek si ho sawm te khan ram chu an hmu ve vek alawm. Nimahsela, hmelma beih kha thihna tura an ngaih tlat avangin thlalerah khan an boral phah ta zawk a nih kha ti rawh u. Chuvang chuan vawiin ni-ah pawh hian ram chu hmu ve Nimahsela chu ram lut tura tehfung Lalpana min dahsak thupuanah te lo ziah rei rui tawh sakawlh leh lem chibai buktute chanvo turte chutiang ang zawng zawng pawh khing miah lova kan zingah chutiang ang pawh khing lova neitute ngei maina Kan zingah puanin zauh min han au khum ta mai te, kan la Amen thei a. Lam lian Pathian thu kan la Amen dual dual lai hian chuan khawmual ni thum nia kaih thawh kan la ni miah lo va, mi dar vuanin kan kal ve mai a, ram hi kan tlang zo lo ang tia hlauhawm khawp mai. Vawiin ni chu tan a na deuh a, kan ri deuh tawk tawk a. Tunah hian Lalpan Min hri mek a, ram pawh hnai ta hle. Kan vain khawvel kan hum. Khawvel in lum let dan zawng zawng pawh nitin zan tin kan mobile atangin kan hmuhin kan chhiar thei vek tawh. Chuvang chuan tunah hian kawng peng thuama kal kal hun a ni tawh lo. Kawng ka zimah meng ker kawrin kan kal a hun ta. Chuvang chuan. Thimhlim bak chhe len hun a ni a, mak tak maiin tun hnai chhovah hian pawl chhuak ho thuthlung fate rilru leh ngaihtuahna ti thla bar a ti chi aia ti buai tura thuthlung tan ve si a, a tir a tan tirh lam nunna Pathian thu ni awm taka lang a tawpah boralna kawngah Min goal luhpui ta zel mai te hi har a va hun tak em, eng tirh ko a che ni tih te hi har a va hun tak em. Sawi thiam, hmu dik, hre dik hi ram luhna a ni hauh lo mai. Chuvang chuan tun hunah hian sawi thiam ringawt lam a ni lo, nun dik kawng zawh, kawngka zim zawh hi a pawimawh zawk tawh a ni. Chuvangin mi tam tak ten Kan Pathian thu chuan ka miten thil pahnih an ti sual, kei nunna tuikhur hi mi kalsan a, tuikhuah tuitling thei lo tur tuikhuah khi an kher a, a ti tlat mai a ni. Chuvang chuan tun hunah hian thuthlung kawngah kan kal e kan ti kan tia a tawpah nunna tuikhur Lal Isua Krista pensanin mi tam takin kei hi kawng leh thutak leh nunna chu ka ni keimah kal lo chu tumah pa hnen an lut lovang a tih laia kawngka dang rawn hawng Sabbath kawngka rawn hawng te. Min Sabbath a zawm lo chuan dan sawm a zawm Pathian ram a lut lo ang tih kawngka te an rawn hawng a. A thenin baptisma leh sakramen min a chan loh chuan Pathian ram a lut lo ang an tia kawng an rawn hawng leh a. A thenin delete delete ve loh chuan Pathian ram lut lo ang ti tiatin an au bawk. Kan tam khawp mai, a dang dang pawh sawi tur a tam awm e. Chuvang chuan tun hunah pawh hian chung zawng zawng chu ngaihtuah let rawh u. Arona ho a se bawng no lem indin chawpna ram vek kha a ni. A intiat vek tuna kan sawi kha. Mosia leh Josua'n Sinai tlangah dan an lak lai khan an lo kir har si a, an beisei hun an lo kir lo. Josua hovin rangkachak bawng no lem an lo din a, Josua ngeiin Hei hi in Pathian Kanaan ram, Aigupta ram atanga hruai chhuaktu cheu a nih hi, a ti. Sebawng no lem. In Pathian Aigupta atanga hruai chhuaktu cheu, a ti. Chutiang tiat chiah chuan vawiin mi tam takin Sabbath pawh Min a ser lo chuan Pathian ram a lut lovang. Lal Isua kawng leh thutak leh nunna mau samin, nunna tuikhur kalsanin tuikhuah tling thei lo tur an kher a nih hi. Baptisma sacrament te pawh chutiang zel chuan vawiin ni ah hian sebawng no lem biak nei a tam khawp mai. Kawngka zau, lam lian Pathian thu, thui lo kawr, puan in zauh te hi Tha awm tak a lang. Mite lawm zawng, mite awih theih zawng, pawm nuam tih zawng tak. Mahse kawngka zima luhna hmanrua ni miah si lo, mi tam tak bumna hmanrua ni. Kan hre theuh tunlai hian kan mithiam tak tak ten khawvel huap pawhin sap ho pawn mi thianghlim lawr sakawlh lo lan hmain an sawi reng mai hei pawh inbumna rapthlak a ni. Chuvang chuan chung pawh chu sebawng no lem biakna vek a ni. Chuvangin chanchin tha lehkhabuah te pawh kan hmu, Thesalonika te pawh kan hmu, hmun tam takah kan hmu. Ni hnuhnung a ni ta e, unau te u. Krista der te, zawlnei der te, thuhriltu der te, Tam tak an lo chhuah tak hi a ti. Theih phei chu ni se thlan te meuh pawh a tih der theih nan. Dawt thil mak ropui tak te tiang a ti. Engati nge maw kan harh theih loh le aw. A mak ka ti thin a mahse tunah chuan ka hrethiam chho ve ta mek e. Bum tur pawh kan lo ni e, kan pianna chhul hi a inang hlawm lo a ni. Kan pian a fu lo a ni. Thlarau hriat thih dawng lo hi kan lo tam em a ni, khawmual a chhuak ve ringawt ho hi. Chuvang chuan Pastor Chhawna'n Bible a lo thlawk a, a hnuaiah hriak a sur a, a ti a. A thenin hriak chaw an la, a thenin Bible chaw an la, a thenin Bible leh hriak an la kawp a, a ti a. Thuthlung fate zingah pawh hian Bible leh hriak la kawp lo, Bible ringawt la pawl, thlarau finna leh hriatna nei si lo an awm a. A then hriat chauh la, rau em em ka pa in min bia, ka pa in min bia. Lalpan min hriat tir, ti nitin zan tin mai pawl an awm bawk a. A mal khai ve ve kha a tha lo a hlauhawm a ni. Bible leh hriak kha lak kawp tur a ni. Chu chu ni kan tun hunah hian buma kan awm reng mai hi Bible leh hria kan lak kawp loh rah a ni. A sawi hnuhnung leh sawi thiam apiangah lamlian Pathian thusawi pawh aw sakawlh leh a lem te pawh khing a, chibai buk duh lo tuten chibai buk duh tute thuhrilhna ah Amen kan han pe thei hi chu aw vawiin ni ah hian thahnem ngaih a va na vawng vawng tak em. Chu chu ni. Kan harh a hun tak zet. Heng hian lo chhuak dawn chauh tih dam rawngbawlna nen, mithi hial kaihthawh theihna nen an la rawn che dawn. Tun mai maia sakawlh leh a lem a hming number pawh khing lo tu tih kan hriat ngawih ngawih goal ah pawh Bumna thangah pawh kan la awk thei a nih chuan chutiang ang thil mak tih theihna nena rawn kal tuifinriat atanga thlarau bawlhhlawh pathum chung u thlarau lo chhuak sakawlh ka atang leh dragon ka atanga lo chhuak ramhuai thil tih theihna nei a tih thlarau khan khawvel hi a fang mek a ni a. Chutiang te chuan thil tih theihna mak tak an nei a, Pathian hming lam ve siin. Aw, chutiang te chuan min han hrut zel anga rilru hi a va hah duh teh reng em? Kan va chiang lo tak em? Ni hnih kal chin Pathian thu ah hian keini tan damna awm tawh lo. Chuvang chuan hun sarih Khawmual ni thum nia kaih thawh dinhmunah kan ding lo a nih chuan vawiin niah hian bumtuten kawi tinah min bum zel dawn, a hahthlak dawn khawp mai. Engpawh ni se, Thahnem ngaihna tlang atangin kan au ve thuai thuai mai a ni a, mi tam tak rilru leh ngaihtuahna te pawh kan hliam mai thei. Nimahselangin vawiin niah hian he kawng lo kawng ka zim lo hi chu keini tan kalna tur kawng a awm tawh chuang lo. Chuvangin min lo lo ngaithei lo deuh an lo awm a nih pawn lo in ngaihtuah chiang ula, kawng peng thuam boralna kawngka ah kan kal hma hian vawiin hian i in lam let ang u i kir ang u. Kristiana leh beiseia Paradis thlen dawn tep ah Thlarau hahchawlhna hmun, thlarau chawlh hahdamna hmun an thlen dawn tep a, kawng pahnihin ang chiah ngil tak maiin thliar hran theih miah loin pahnih a lo awm thawi mai. A peng thuamah tak Kristiana leh beisei an ding. Khawi zawk nge vanram kawng tih an hre thei tawh lo. Tun hunah hian ka unau duh takte u. Ni thum nia kaihthawh, ni hnih chin a tih dam a ni thum nia kaihthawh dik tak i ni lo a nih chuan, ni hnih chin Pathian thu ah khan i thlarau a la awm a nih chuan, ni thum ni khawmual ah a lo ding ve ngawt mah la. He kawng pahnih in ang chiah. Khawi nge vanram kawng zawk tih i hre hrang dawn hauh lo mai. Bumin i awm nitin ringawt mai dawn a ni. Chumi thliar hrang thei tur chuan Kristiana leh beisei meuh pawn an thliar hrang thei tawh lo. Chuti lai tak chuan kalna chin tur an hriat loh laiin a var sut a inthuam a rawn inlar ta tlat mai. Chu chuan khawiah nge kal dawn ti vanramah an ti. Kei pawh van ramah ka kal dawn alawm, min zui rawh u a ti. Chu a var sut a rawn inlar chuan min zui rawh u kei pawh van ram ka kal dawn an tia. Kawng pahnih inang chiam chuan vei lamah a kalpui ta tlat mai. Ka unau duh tak te u, vawiin nia Ni hnih Pathian thu a ding a, khawmual Pathian thu rawn sawi ve ringawt te hian chu kum sang Lalram taksa tlanna goal chu an hmu ve a, an hre ve, an sawi ve tho alawm. Chu a var sut a rawn inlar fak dertu a pawh chuan kei pawh vanram ka kal dawn ti ve tho alawm. Vawiin ah hian chu thuthlung thu chu an rawn sawi ve tho alawm. Nimahsela, an nun leh an thil tih chuan Pathian thil tih theihna a hransan bawk si a. Chuvang chuan a var sut tho a rawn inthuam vawiin niah hian eng tirhkoh hi kan man thiam lo ang tih ka va hlau tak em. A dumin a dum sutin a rawn inthuam tawh si lo. A var sutin a rawn inlar ve tawh si a. Kristiana leh beiseia pawn an thliar hrang thiam lo. Chu a vei lam pengah chuan a hruai ta. An titi mawlh mawlh laiin khuar khurumah an tla ta dawp mai ni a hruaitu pa ber pawh chu a boral ta. A va rapthlak em ti rawh u. Vawiinniah hian a var sut a, He engtirhkoh pa rawn inlar ta hmu fiah thei tur hian kan inbuatsaih a va tul tak em ka unau duh tak te u. Thuthlung Pathian thu lawm a le an sawi ve tho le. Nimahsela sakawlh leh lem chi baibukna thuam nen silfen hlui nen tho lawm an rawn inthuam le aw. Harh a hun, harh a hun. Chu silfen hlui a inthuam te chuan damna sin an duh ve tho ni, himna sin an duh ve tho ni. Chuvang chuan vawiin nia Gibeon hnam hovin Joshua hova Kanaan ram an lut. Lalpan an thawm ringawt pawh hmelma tih tui ral zawih zawih lai khan anni pawn an hlau si a, damna leh himna an duh ve avangin bumna nen chhang thawp hmuar en un te, pheikhawk chhe hrep hrup, thawmhnaw chhe hrep hrup, vaivut kai lem luam nen bumna nen Joshua remna An rawn siampui a nih kha. Ka unau duh tak te u harh ava hun em he thu ah hian. Joshua lah in Pathian rawnna chang a hre miah lo. An inthuamna leh silhfen atangin a lo en a, ram hla tak atanga lo kal kan ni kan hlau che a, Chhanghmuar, Chhangtei kan lo kal tir chuan kan siam thar a ni, kan thawmhnaw te pawh silhfen te pawh thar vek a ni, mahse kawngah hei lo chul zo a chhe zo tawh nih hi an ti. Joshua khan Pathian han rawn se chu buma awm loh tur zia hi ka unau duh tak te u. Chutiang chiah chuan vawiin kan unau tam tak hian he Israel thuthlung, he pawl chhuak Jordan ah hian damna awm a ni. Kum sang Lalram taksa tlanna goal hi a awm a ni, kawng hi a awm a ni tih an hria. Kal an duh ve. Nimahsela an thil tih leh an nunin a zir tawh si lo va. Chungte chuan kan zingah chutiang chuan thu min rawn thlunpui a, kan hnenah Gibeon ho nen chiah bumna chaw min rawn barh ta a, remthu kan thlunpui a, kan han goal lut ta hi chu Joshua pawn Pathian thin a va ti ur teh reng em. Thupuan kan en a, Jezebeli zirtirna te, Nikola zirtirna te, Balaama zirtirna te lo ngai thei Pathian hming lam reng ho khang kohhran hrang hrang Bible-a a sawi te pawh kha Lalpa chuan an thil tih thatah chuan a fak alawm. Nimahsela tawp lamah chuan demna che ka nei a ti ta vek mai ni. Jezebeli zirtirna te, Nikola zirtirna te, Balaama zirtirna te, in lo pawm thei a, in lo kuang kuah a, in lo mikhual thei hi sim ro in sim loh chuan in khawn var dahna hi ka sawn sak mai ang chu ti rup mai ni. Kan mak hle mai thu pawh kan ngaithla hnem ta. Chutiang ang zirtirna, keinin sakhaw nawh chi zuar kan duh lo sakawl leh a lem a hming number nen lam kan khing a, kan tal chhuah tawh laiin vawiin nia chung ho pawh khing ve lo te nen remthu kan thlung a, kan mikhual a, kan lo lawm hi chu I ngaihtuah chiang ang u, i harh ang u. Chuvang chuan kan Pathian hi a thik thu chhe tawh teh mai a nia. A thik thu chhiatna ruamah kan la ding phak lo a nih phei chuan ni hnih chin a tihdamna kan la chang miah lo. Khawngaihna Pathian thu chhunga Thlarau Thianghlim baptisma kha kan la chang miah lo a. Thuin Israel na ah kan lo harh ve ringawt a, chu tak chu ni buai a hi kan buai ta luai luai a ni. Ni hnih chin khawngaihna Pathian thu period a tihdamna dik tak chang Thlarau Thianghlim baptisma chang ho Israel na thuthlung a harh a khawmual a rawn zuang chhuak reng reng hi chu hetiang angah hian pakhat man nghing ngai lo. Mi tam tak kan nghing hi chu He pianna chungchangah hian kan lo chiang lo em a ni. Pawl ramah pawh kir leh mahse heng ho hi chu tuna buai ho hi an la vai tho vang. Bible chhar loa a hriak chauh la. Rau laiah khan rau em em. Thu tak hriatna tak nei si lo, rau em em ringawt lai, Lalpa hriattirna ka dawng ti thei reng, awmze nei mang si lo ho kha kan ni dawn tlat mai ni. Ka unau duh tak te u, tun hun hi zawng kan la zawh ngai loh kawng, tun hma kan la zawh ngai loh kawng kan zawh, kawng ka zim, mi tam takin kal an tum an theih si loh tur a ni. Lamlian Pathian thu teng kawng tumah Thlante kawngah kan kal mek a ni tih hi i hria ila i har ang u vawiinniah hian ni lo bak sak saka unaute chi ti chi ai tur zawnga thupuar pawleng kan han puangzar leh duh mai thin te hi kan pian loh zia a lang thin a ni. Chuvangin theih phei chu ni se thlan te meuh pawh ti der theih nan dawt leh thil mak ropui tak tak an la ti dawn. Tuna mi kan hmuh phak chin te chuan thil mak pawh an la ti lo. Thil tih theihna nen rawn che ngat phei se chu Kan tang zo angem le? Lo in ngaihtuah teh ka unau. I pianna khan i chiang em? Pathian in a koh chhuahna che khan i chiang em? Lo in ngaihtuah teh. Bible chhiar leh tawngtai te va pawimawh tak em? Chuvang chuan Bible chauh la mi ni lo, hriak chauh la mi ni lo, a pahnia la mi Ni turin tunah hian i nun a chiang lo a nih pawn tlawm leh zah dawn lovin Lalpa hmaah Thlarau Thianghlim dilin lo tawngtai leh leh hnuhnawh teh. Chuta tang chuan he khawmual i zuan chhuahna ah hian fiah leh zualin Thlarau na zawng bum theih loh turin i nun siam tharin a awm ngei ka beisei a ni. Chuvang chuan kan hun a hnai tial tial a. He Lucifer-a'n hnamte lo ding chhuak tur a thik ber a te hi min target ngar ngar a min bei ngar ngar tawh a ni si a. Khawvelin technology hrang hrang hmanga kan hrawkhrui min tih chah a tum laiin thlarau lamah pawh kan chet theih lohna turin kan chhungah hian eng tirhkoh pa chu rawn inhnim lutin tiang hian min rawn bei ta thin a ni. Chuvang chuan Ah, kan fin a va hun tawh teh reng em. Chuti lo chuan kan tal buai dawn ni mahsela, Lalpa thlana leh koh dik tak ni hnih chin a tihdam Israel khawmual a har a zuang chhuak a te hi chu khawiah mah an nghing tawh lo ang Lalpa zarah. Chuvangin a nghing nghing ho pawh hi lo in enfiah ulangin tlawm leh zah dawn lovin Lalpa hmaah Ṭhingṭhiin Thlarau Thianghlim lo dil ve leh teh u. Vawiin ni chu kan han sawi na deuh bawk a, lo hliam tan te pawh damna lo ni ngei se la, hliam te tana damna tuantling a lo thlen theihna tur atanah zawk heng kan pemah Betadine te, Pem damdawi te, chingal te kan han hnawih chuan thip vawng vawng thin a, a thip kha a damna tur a lo ni zawk thin. Chuvan ka unau te, vawiin heng kawng a lo tlan mek te an awm a nih pawn huat vanga leh thinrim vanga sawi ni lovin inlainatna leh inhmangaihna avanga kawng peng thuamah A var suta fak dertua rawn inlar hruaina kawng kan zawh lohna turin vawiin heng thu te hi ral vengtu number atangin ka rawn au chhuak ve a ni e. Lalpana thu kan tih rik te kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen.